I THIHNA hian I thluaki min som lai thilovin ala nung zui ti I lo hreto a em tun kan thlen china THIHNA kan hriat thiam dan toki alo la mol mang ang reng ri khop mai mihring chu alung phu a to pani chuan a thita e ti in a boral to ti in an chungchang kan lo sei mai thi thok na khol te an chola thisen in sem ta thin te chuan an na thok an thok talowa taksa chuan na a thok to lova nun na chu top tai kan te thin ma se chu tiangot chu alo ni lo ania thil lang tam tak khemi pe na hian alo la om cheu asin chu tianga ilung phu ten chol zai an rel mai lai le I thok te a top mek lai chuan I thluak a roin pa nga in na ala thok chun zom zel asin ani na taka chuan I taksa peng sang sang te zi nga nung reiber thi na tong nung ber ani zok asin tian ian soi fia don teng I boral ma mai khan I thluak chuan signal tam tak electric trek sok sok ang mai hian alo dong khol chuai chuaya a chan ne ro chu mitiam te pon an la sha mai ri lo chu ti lai ro chuan thluak hian ama mong oxygen te ro zoi zoi in a hlo mek ti ro ria ila I lo hre to mai thea I thok a to pa I lung pu chong nu po hian I chia le tha riat na I kon science te hi second ni atanga second som ni thleng chu an la function tlat ani an ti a chan chu I thluak a mi I cerebral cortex chu oxygen te lo poin an lo nung thei tlat ani ome chung kon soi mek I cerebral cortex kan ti ta chu I ngai to na le inuna thlu na engkim I siam na konga na thok trin tu ber an ni e an ti le zera chu mai chu ni lovin kan taksa hriat na thazam peng tin te tanga hriat tir na rong kal te lo ching fela eng ti nga mala zel tur nge ti konga thok tu ber an ni e an la ti le zera he na thok tu kan soi mek hi lo ta se chu I boral ma hok poin I taksa chu a thi ani ber to thunga he tiang ani mek la hian I thluak chuan a hun nung ber chu a tong chho mek ani a I thluak a sel tin reng me ta chuan thil chi khat an siam mai reng reng lo chu an siam chowa chu an thil siam mek chu I thi na tur thil ani a I thi mek awa siam an ni bok I hun nung le nangma in kara palai na thok tu chun chu inaran bu me oxygen khol chau chu ani to nie chu tiang din huna I din mek lai chuan mi tuina mo CPR mo thiam na thil dang manga ilung chu phuchun zom ze tura ron trampui thei lo che ni chuan I thluak chuan I dam zel na tura ti ma mo khop oxygen chu mu in I lo har chu le mei thei na chan sa sang le ma se oxygen I ma mong chu I thluak in mu lo ani mio chuan atlo manga nei na omanga boran la kong I zo tan ani der mai nie chu tiang din mun I thlen chho mek lai chuan I thluak I ngai tu na wong tu ber ni a I hriat po chu zoi zo in a thi chho mek zela ma se chu tiang ani mek lai chuan tlom ve du lo lu lu zet me I thluaka pindan rang rang zinga chuan pindan pakhat a onga chu I hriat reng na te I khol khom na pindan bik hriat reng tur lu le rilu khoi bik min ti trap le lom lu tu ka min siam thin tu kan thil ton lu le emotional bik te kan khol khom na pindan chu ani e an ti chu pindan chu I taksai thisen a hlo nem awangin a boi ve ngot lem lova in hliam nan na satak I to na zonga po a boi ngai lem lo I thluka hriat na pindan tam tak te an thim to nu pon thim ve mai lova la eng bik chu ani a chu pindan special bik chuan thi na le thim na ina a chim tak tak ma chuan in nai lo ton to thil tam tak chu mi thla aron pho chuak nan zut zut thi na ni an ti doctor te nan en kol mek an dam lo te la chel ve ter tu life support call te tilum tura thu an pe ka chu a call te ti thin an nom mek la hian he kan lu bura kan thluki minute som lai chu lo lanuwa chu kan thluak hun nung chu mi thiam tan electroencephalographics an ti mei manga an han an chin chuan mi maltin a hian lo dang lam tho ani oma chu mi zia chu mi maltin hian kan boral ma chia hian eng thilemo ton riat dang lam bik inang mi lo kan lo nei tho don ani ome mi kan boral nu ni nuwa po hian kan taksa kan jin sang khat zet thi chuan na
an la thoka na tho an lo la thul lo cheu ani an ti heng jin zinga then khati chu an har wangin an thok rim tak zeta na poimo tak tak kan tak satan an la thok chun zom zela an tak sa ral do tu te chak tu te an ti rol thi mek pui tur te ril ruin stress se tot na sak mai te do ne turin kam boral to no po hian an la thok mu pani e ti in an soi chu thil chu enge zian ni ta chu ta lamak zual ta chu heng jin kan soi mek te hi taksa in thi na muk tura boral ta khial nuwa chau he ti nga thok le ron active ta chau an ni e an ti chu ti ni chuan heng thil chu nge thlenga enge zian ni ta kan taksa hian a thi to nuwa po a thei to pin nun le tu min he thi nei la do dal zui ta sel ti naim ning le heng sel ta hian taksa pan chia cancer kan ti mai te hi an la tran puin pan chia ta chu an la ti thang se la ni an ti eng vai nge kan taksa chuan a boral to nuwa po chu pan chia chu a than tir zel ala ram ti enge chu thil chuan thi to taksa tangkai na ne yang mak tak ani thil ni thei ta chu THIHNA kan lo ri thin da ni alo dik lo ani thei mi ring hi a taksa peng theng khatte ala nuna na la tho mek la ya mi thia lo puan hi a him chem a him reng em le chuti ni chuan mi an boral nu loka man mo taka an taksa peng theng khatte donai tura kan zai rum thin te hi le mi thi kan postmortem te hian phim khur le dim doi to zokin ti anga yangem a tha zok angem le nge kan hari do zok mai tur ni zok an la thilo mai thei sia ka thelo le mi thiam ten an zir zelanga kan la rafe zual zel tura ngai photang o kan thu chiar ti top nan mandawa ka poem ji hi kan da tel venge ka thi huna chuan ka loi na ru na ta ruang dai zal na kuang an zon chu nia ka chen ve to lo na tur ko vel hi ngai turin min ring su trap su la imit ta mit tui farhek su se lo lung se su la lu su na puan lo sil hek su ram hoi ta thu nei na kho vela gal tur kan ni le na hir to lo tura nun nei to lo ka ti sa taksa an zon chu ni chuan ka kal bo tai moti in trapin min thla ve su o THIHNA lim ko ruam zo awa vai tur ni lovin chatu na chol do turin mangai top lo na rama ka thleng zok ti hi i lo thredonia ka kal bo lova ka thleng mai zok chau ani thlan kura min thla liam huna chuan mang tha o tin min thla be su o thlan hi chu puan zarang lek ania hring nun kho vel le THIHNU ban ram dai dang tu puan zar chu pia lei thu riat noya zal to tura leibu nga chil bowa kom mek lai chuan a thlarau ero dun thar changin azalen mek ti po lo thengel su o thlai chi chu leya tu ani chuan chu huna chuan nun na thar ron riak thin ti iselo em ni pathian ta lo chuak chinung he mi hring hi a thole thei ti ring hlel ngai su mi in tui sun chua tui bel a thlak la a khata tui omin a khai chu le thil ani khatro ngatinge thlan hura ka liam wa ngai tra ta mai khai chu le kala ni le do na lo THIHNA hi nun top na ani lova nun bul ton na